he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thlasang te chi sang sang ba ka no pang thon thu chi sang sang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan thon thu ngai thlak le tur chu rule lu pasari nei ti ani man la hian lal pakhat hi a oma hun hlataka zin atuma along rol te chu apo cha along mi te po anin pe fel nu chuan an chuak ta chhun le zana po an kal zela atopa chuan thlerkar pakhat thingkung lian pui pui omna hi an thleng ta chung thingkung lian pui pui bula chuan sake bak nei an om zela lalpa le ami te chulai thlerkara kal an tum vele chuan chung sake bak nei te chu lo thovin ron ei an ron tum tamaya rei tak anin pe hnu chuan sake bak nei te chu an hne thei ta hrama ma selal pa mi te tamjok chuan an thi pha hiala chung adam chhun te chu thlerkara ram hnoi chuan an luta ti chuan thlerkar le lama chuan huan moi em mai hi an va muta chu huana chuan khovela pangpar om ang zong zong chu an om kim veka an zawai mei chuan an du hlo mai ani chu huana chuan luite pathum alwanga a pakhat na chu silver lui ania a pahnih na chu rangkachak lui ni in a pathum na chu pearls tuikep lung lui ani boka chutakal te chuan an hnungpuak ip te chu la thla in chung thil hu tak tak te chu an thun khat ta hloma chu huan lai taka chuan lui lian tak mai hi oma chu lui lian tak bul an va thlen chuan lui chu alo tong ta engmi tengin ni engin nge helai hmuna hian ron hruai thleng chu kan lal hmutura local in niem alo tia ma se chung mi te chuan an hlau em awang chuan chan po an chang theilowa chuta chu lui chuan in hlau viau po hi a thae a chan po helai hmuna hian hlaum tuar tura local in ni hi kan lalpa lu pasari nei chu tuna hian amu hil meka ma se minute rei lote alo harin ka hnena involve turin a local don ani he huana ama hmutura local zong zong te hnena lungai na le mang anna an chunga thlengvek ro se a chan chu ala ka tanga tlan chua chu thil thei ani lawani hei hi in ti tur chu ani in nun na in chan him du chuan in thomhno te kha phel ula helaya tanga castle thlengson pha phei vekang chu lalpa chu mun nem le mun mam tha aron tleng don ti na ania chu nuama ti thei lutuka alom em awangin a elovang chu hremna engemaw a peng chewa ma se a chhuah leng chu ti in a hril ta chungmi te chuan luin a hrilang chuan an ti ta ngala ti chuan an ngak ta chhun alo nei chuan lei chu aron hin ta dur maya mun tam tak chu aron khichat boka chung loi lekhi kara tang te chuan sakei bak nei te sakei te le ramsa tam tak te chu khesl hualvel chuan an lo chuak tamaya chuta khesl le tang chuan ramsa sang tam tak te chuan an lalpa rule lu pasari nei chu an ron zui boka ti chuan an lalpa chu khesl le tang chuan lui thleng mai chuan thomhno in pha chunga chuan aron tleng phei vela lui lo thlen chuan chung thil mam le dup nuam tak te chu tu pha nge ti aron zot ngala lui chuan mi chulaya ama zana ron lan tir tura local te ti ani thu alo hrila chuta lalpa chuan chung mi te chu ama ron hruai turin thu apeta ngala anni chu in ngai tlom takin thingri chungin an locala an chanchin te chu an thril ngal boka chuta ropui rap thlak tak pe hian helaya in local ngam awang hian ka hrem don choni kumtinin injing atangin tlangwal som pahnih le nula som pahnih te ke ei turin in ron hruai thin turaniang in ti lo chuan in rampu pui chu ka ti chiat sak vekang chu atita chuta ramsa pakhat chuan huana tanga chhuana ko mu turin atia akal tir ta hloma
ti chuan chu thliarkar chu chhuasanin an rama chuan an hole ta a chuta chuan an jin kong chanchin te chuan soya reilote chuan ramsa telelpa in nula tlangwalte alo be se hun tur chu alo thleng don tamaya lalpa chuan ram chhunga nula le tlangwal ramtana in pe thei turte zong chuan thu a chhuata a reilote chuan thalai tam tak mamu ai tam ma te chuan ronin peta a chumi tan chuan long thar sak ania adumin an cheya thalai zinga lalin a thlan chhuat te chu ramsa telal hne na in petur chuan ramtan an chuak ta ni thliarkaran thlen vele chuan luya chuan an kal ngala hemi tum hi chuan sake bak nei te chu chet po an chelo lui tak ngel po chu alo tong lova ti chuan an ngak tangot maya relo te chuan a hma ai pora thlak zok hian lir te chu lo ngin ta a rul lu pasari nei chu ama zui tu ramsa tam tak ne chuan alo chuak ta a ei tur lo ngak tu te chu an vain voi khat mamba amang zo ngal ta vek maya chumi nu chuan long khal tu te chu in lama an lo hole ta a chu tiang chuan kum tinin angai te chuan thil thlengin kum engo maza chu alo ral tamaya tuna chuan chu rama an lal chu alo upatain a hlim lo hle maya lalnula a hlim bik lo fa pakhat ma an nei box si lova nikhat chu lalnu chu atuk ver bula thuin fa anei lo wang chuan lung chetak mai hian alo tapa chu tiang reng ani chuan lal thuthleng chu lalpa thi nuwa mel hriat lo hne na hlan mai angai don ani ti a hriani voile khata pitar pakhat hi ama chuan alo lang hlol maya ani chuan akuta apple keng chung hian kalal nu engwang nge ita a eng thil nge tulungai em cheni ti in aron zot ta lalnu chuan e khai nu thataki ni e ka hlim lo chan chu fa ka nei lo wang ani e ti in alo changa Peter chuan chu ati boy tu che lo ni mo lo ngai thate spinning convent atangami nan kania ti chuan kan mother chuan athi donin he apple himin pe a he apple e piang chuan fa an nei don ani atia ti chuan lalnu chuan apple chu Peter hne atang chuan a leita a apil chu velin a eita apil chu tukvera a pai chuaka chuti lai tak chuan chulai hmuna sakornu lo tlan chuanin apple pil lalnuin a the chhuat te chu alo ei ve boka huna lo kal le deuh nu chuan lalnu chuan fapa a hring ta a chuti lai tak chuan sakornu po chuan no te apa alo hring ve boka lal fapa le chu sakornu te chu lo sei lian dunin unaw ang main anin hmangai hle maya hunte local zela lalpa po alo thita a anu loka lalnu po alo thi vele a ti chuan lal fapa kumsom pakomi chu ama chau chu alo ni tamai ani nikha chu ama le asakor te chu anin biak vel lai chuan asakor chuan min lo ngai thate a chan chu ka hmangai che a nangma le heram ta na thaber tur ka du ani hetianga kumtina inula som pahni le tlangwal som pahni te iramsa te ramsal pa hne na I thon zia ani chuan ilal ram hi atlu che thuai mayang ka chunga hian lo chuang la Peter pakhat rul lusari nei tha dan tur hril thei tur che hne na ka hruayang che atita a ti chuan lal fapa tlangwal chu asakor chunga chuan chuang ta a asakor chuan hun hlataka tlang lian tak a chung koronga chuan a hruai ta a chu tlang lian tak pangle lam chu kwa in lehnoi puk hi lo oma chu puka chuan Peter hian la alo kaya hei hi nan ho omna ni in chu Peter chu chung nan ho zinga an ho tu nu hi alo nia an zawai mei chuan la an kai veka chu wang chuan a hming po spinning convent ti an phua pha ta ni chulai puk bang kwal chuak chuan khum lungchang taka tanga ker chu a om hloma chung khuma te chuan nan te chu an mu thina alai taka chuan khonwar hi an chia chu khonwar ti al rang chu nan te ho mo phurna ania ti chuan khonwar chu athi don lo ani tu point an lo ti thi ani chuan avil thalo tu emo ati thi tu emo chu nan dang te chuan an ti hlum ve ngal mai thin bok ani lalfapa in lakai tu nan te jing an ho tu bera mu vele chuan
vapan hnain a ke bula chuan ava bok thlop mai a rul lu pasari nei tha dan tur chu hril turin awangin ta a chu pitar chuan tlangwal chu thaw tirin a han ko a isiaim ka fapa keima hi lom inu hnena ilo pian theina na nan ron kaltir tu kha chuan nangma rualin sakor athan puina nena khovel po ramsa hlom laka i chwa zalen theidon ni iti tur chu ka hrilang che i sakor chu la phurtir tau la aru ka kong rul omna lal in lu na kong ka hril tura che chuan i kal don nia chu kong ruk chu rul hlom tak po in a hrelo ani ivalu chuan chu lal chu akhuma amu hi lai ewa hmuanga akhum vela chuan dar aloin khai tawanga tin akhum chunga chuan ngun hnam aloin khai bokang chu ngun hnam chau chuan he rul hi atha theini a chan chu alu pakhat isa a alo bun chuan athara lo chuak zel dona chu tiang chuan chu rong hmoi pa lu pasari te chu isat thein chu rul lu pasari te chu itan chhum vek theidon ani chu tianga ti theitur chuan lal chu ibu mangai ni thom dim the ang beruna mutna pindana chuan ni lu tanga akhum huala darin khai te chu anin thinrik lo nan ilapo pai te chuan i hno vekanga ti chuan rang takle dim taksi in ngun ham chu ila thlanga chuta rang takina mei chu i vovakanga chu chuan ati haranga aron hmu che chuan a be ngal don cha ma se chuta chuan rang taka i che tangai don ani alu chu tan chhumla adang lo tole ma chu i ngak dewanga adang lo to vele i lo tan le anga chu tiang chuan i ti zelanga alu pasari te i tan vek thlengin ti in a hrilta a chuta lal fapa chu amal somna a hlana ti chuan lal fapa po chu rul bei tur chuan a chuak ta a rul omna khes la chuan pitar hril angei chuan kong ruk atang chuan a kalta a ti dan tur a hril ang zong zong chuan a tia hlim takin rul ti bai om tak chu a that ta a ramsa hoten an lal tha ani tian hriat vele chuan man mo takin khesl lampan chuan an lo tlan khoma ma se lal fapa chu a sakora chuangin an phak lo va hla a lo thleng to a an the anga chakin phak nge tumin an tlana ma se an tan chuan phak thei ani talova ti chuan lal fapa chuan alal ram chu obbe narap thlak tak laka tang chuan a chan chuak ta ani a top ta